Hlimna kailon bung som pakhat na lali so mutu piang thar heroin sumdong apiang thar sualna khurthu taka tlapil to pathian hmangai na thil ti theina a kai chhuwa nile ta te chanchin hian mi te thinlunga hne thei thin ngot mai an ma ni nge in an chanchin an han soi hian pathian thu takan soi ani thin pathian hmangai na ro puizia hi an bel chiang berina langa an chunga thil thlendan po achiang bik ria win a hriat bok heng mi te chanchin atang hian pathian thu dik zia alang chiang thin hosele khabua chuan kami te ni ngai lo chu kami te ka ti ang tin mangai ngai lo hi chu mangai hi ka ti ang tin heti hi alo ni anga an hne na kami te in ni love ati na hmuna ngei chuan pathian nung fa te vo in an omang ti ziak ang khan rom pung kwa chang somni panga atanga somni paruk hetiang hi ani a pathian hian thila ti theia a hmangai na po in huam phak lo anei lova be sei tur om lo na te po thil mak tak alo thleng thin chu wangin tun laia khovera mi swal ber ber kan ngai te po hi engti khuna emo chuan an na piang thar thut theia pathian rongbol turo pui tak an na ni thei ani chu wangin mihring thil tak ngai tu arngot lovin pathian thil te hi kan ngai tu azok tur ani tuna hian khovel ram hrang hranga heroin number 4 zuara sumdong thin khovel ram hrang hrang police tele interpol te po in man tuma an ve huai huai an man hlei thei lo chumak takin pathianin anun ati danglam saklawa khovela mi swal chim om bera an ngai chu pathian rongbol turo pui tak alo ni te zoka rui thei thila mi tam tak nun na chattu chu pathian thua mi tam tak nun tir tu alo ni te zoka chu mi chanchin chu ama soinge kan ngai thle don ani kano pan lai hun le katlei ro lai hun chungai om ve takani sual na rim nam chi reng reng hi ka holur veka sual anga lang thil reng reng laka hian thei ang tokin ka in thiar filing ve thina khang hun lai te khan mitam takin zu te an ruya drugs chi hrang hrang te an rui boka chung te chu ka ho em thina a ching tu te po ka ho boka heng te hi khovel ti hre om tu te an ni in ka hret tlata zurui te drugs rui te chu mi tha te mel ma an ni ka ti thin ani tleirol kum som paruk mi kani thlengin chu tiang chuan ril ru ka pu thina rui thei thil lam chauh ka huwa ani lova dot soite bumna te ruk ruk te thil thalo reng reng hi ka hoveka chungla ka tang chuan ka in thiar fil him dai thin kum som pasari mi kani kum college kara masak ber kum chuan ka khovel thar tur churin lo takin aron in din ta thut maya khovel thar ka han ti roka khovel thim takti ila chiang zo kang chumi kuma tang chuan khovel thim tak eng reng reng om lo na chuan ka dam chung hun chu ka hmang tan ta ani zoi zoya lo in din po ani lova thok le khata lo in din thut ani zok chu wang chuan in ral rin na man po om lovin he khovel thim taka hian ka zuang lut ta a hun rei tak chu ka tang hlen tawang vong ani college kara masak per kum hian van duai thlak takin kanu le ka pa chu khodanga kan chung te tlo tura motora ankal chu a hmuna an thi feka motor po a chesom hne hle a kong thlang kham sang takat laliam an ni an tlang na kham chu fit sang khat don lai sang ani nge nge a an rong te po asom nuai maya arap thlak hle ke hi an fapamal kani a keima chau hi an fanei chun kani a chutia kanu le pa an thi tak thuta wang chuan kadin mun chu a cheta hle maya kapa hi motor khala e zong thin ani a he mini an jin chuana hian an poisa khol chun chu an keng veka ke chu college ka kala an che sual na hmuna an poisa a chu abo vek maya na sataka kan zon po in kan hu zo lo chu tiang chu kadin mun ani ta a college po han kal chhun zom zel thei kani talwa mania e han zong ve turin engma ti thiam ka nei lova chu lova mi hnuaya na han thok turin ka kumin alatin si lo sarkar dana chuan kumsom hi an tlin hma lo chuan engna a ma chhor thei ani lova chu tianga lo chhor an om chuan a chhor tu chu poisa tam tak choi tirin zel an tan tir bokani chu wangin kumtling lo chu tu man an chhor ngam ngai lo chuti chu ania wangin katan chuan engti kong ma in ei zon na han dap dan a om lo reng reng ani chutia mangang ru taka ka omlai chuan tu khat chu kan khua a paho sa tak pakhat hi aron leng thut maya chupa chu kum som limi vel ani in damdoi zuat thin ani kan khua a damdoi zor na dor lian nei om chhun ani nge nge a chupa chuan aron len chan soin
thil engemaw zuara a hnena in hlofa a turin mi rawn sawm tum a lo kal ani a kamang an ruk lai tak ani awangin chutia mi rawn sawm thut chu kalawm hle mai a kapawm hmal mai a enge ka thawh ber tur tih ka zawta ani chuan damdawi zawrh tur ani thu le a zawrh dan tur chu la in hrilhfiah leh tur ani thu a sawi a kumtling lo la ni ma la he thilah hi chuan tu man sarkar pawh in an dem lovang che hahdam takin i thawk thei dawna engmah hahthlak tur a awm lo damdawi pek na tur te hnena i pe mai thin dawna voin atangin thawk ngal ta che a ti a ka thaw duh tur thu ka sawi chuan a in lama kan in zui phei a an in chhungah chuan kan thu dawna damdawi zawrh tur chu mi han en tira damdawi mum ni ve mai tur mum sawl deuh te reuh te te hi an ni a damdawi hming enge tih ka zawh chuan na chhawngna damdawi tha ber chi ani thu mi hrilh ringawta tin chu tiang damdawi chu a leiduh bik an awm thu sawiin a leiduh te hming lis a ziah tlar chu mi en tir bawk a hming lis chu ka ena an hming zona an chen na veng le anin number an lo chuang theva tin an leiduh zat pawh a inziak vek bawk chupa chuan heng mi te hi iwa zawng chhuak anga damdawi hi iwa pe thin dawn ani ni khata voi hnih pek theuh zel tur ani a amanero chu nakinah keimah ngein kala la khawm leh dawn ani a ti a mum khat thiang zan man nge tia ka zawh chuan dollar som nga man zel ani a hlawm dewa leite erawh chu mum khat dollar som li angin ka pe mai thin mum som sung lam la te chauh chu tiang chuan ka pe thin ani a ti a thil engemaw te kan sawi leh tu chuan chupa chuan tukhuan kan ei phut anga chu ei khama i chhuak dawn nia i hlaw tur chu i poisa hmu i thil hral dana chirin ka pe ang che a ti a ka hlaw za tur tak hriat chian ngal ka duh awangin ka han zawt hle a engtin chiah maw ka hlaw mi pek dawn ka ti a ani chuan mum sawm zela dollar anga i chang thin dawn nia i lungawi angem a ti a lungawi lo turin chinchang engmah kala hrilova mum sawm zela dollar nga hlawh chu thaviau dawnin ka hre ringawta i tih dan dan ani mai alawm ka ti ringawta ani chuan han thawk phawt mai la thil awm dana zirin kan la siam tha leh zel dawn ania a ti a ti chuan chaw kan eia chaw ei khamah chuan damdawi mum engemaw zat chu beka mi khung saka ka pekna tur hming lis chu mi en tira ka chhuak ta a veng hrang hrang tlawh tur ka ni awangin chhuna ka ril tram hun a ei le in tur lam nan dollar hnih mi pe bawk a minglis atang chuan ka pekna tur te chu ka zawng chawp ta a har salo takin ka hmu chhuak zela chawhma dar sawm pakhat velah chuan minglis in ziak ang chuang ka pekim thei ta a ka pekim hnu chuan ka haw wanga a nei tupa chu a lo lawm hle mai a a nui var vara i ti tha hle mai heti hi chuan mi tangkai tak il ani dawn khawp mai eng pawh ni se i hlawh tur chu poisa ka khon hunah ka pe dawn che ania i duh chuan kan inah chaw ei thin la mania ei rawng in bawlh chaw pai chuan a hahdam deih zawk ang nakinah tlai lam dar thum vela a voi hnih na atan i sem leh dawn ania a ti a chutiang chuan damdawi semin ka in hlawh fata a ni khata ka sem chhuah zawng zawng chu mum zathum som nga vel ani mum som zela dollar nga ka hlawh dawn chuan dollar za som sarih panga ni khat hlawh ani dawna a nei tupa hian a sawi anga mi pek thei tak tak chuan ni khata dollar za som sarih panga hlawh chu ka tan chuan hlutak ani ang mahse aman a pumpuia han chu chuan a nei tupa chu a hlawk hle anga a sem tu chan chu nep te ani ang mum khat dollar som nga zel a hral chuan mum zathum som sarih panga man chu dollar sing khat sang sarih zanga man lai ani ti na ani sum dawn na hlawk tak ani ringot mai ni thum lai mai damdawi ka sem hnu chuan eng damdawi chiah nge ani tih hriat ka chak ta tlat mai a kava pek a ten an lo duh huam huam dan atang le ka pek a piang a lawm thum in lo hrilh zel thin awang chuan damdawi na ran mai ani lovang tih ngai dan ka nei tanta a nei tupa han zawt dawni la mi hrilh that duh vak ka ring bawk si lova kava pek thin a te zinga ka mi nel ber chu zawh chian ka tum ta a damdawi ka sem leh lai chuan ka zawt ta nge ya chupa tlangval ani zawk ma e chu tlangval chuan i hre ve rengah ka lo ngaia sin a sem tu berin chutia i lo hrelo chu avamak ve a ti a kei chuan ka hrelo tak tak lawm a nei tupa ka zawh le na chhawngna damdawi a ti ringawta na chhawngna damdawi sati a zawng ani lo phawtang ka ti a chu tlangval chuan na chhawngna damdawi zawng ani ve lawm a hming dik tak chu number 4 an ti mai heroin ani a opium atanga an siam chu ani
tun ma chuan na chawng na damdawi atan an chelek ber thin ani a mahse tunah chuan zu ang boka ruihnan an hmang tawh a kei pawh chu tiang atan a hmang chu kani a ti ta a chutia a hming ka han hriat takah chuan ka harh chhuak zawka ka harh chhuak ka han tirok taka ngai tuahna thar ka nei ani zawk sumdawn na hlawk tak leh hahdam tak ani awangin mi ta zuar lova mani ngeia zawrh ve duhna ka nei ta tlata na se khoya tanga lak tur nge ani a khoya nge a siam na hmun pui a omang ti chu ka hre bawk si lo tuna mi sem tir tupa hi han zawt ta ila mi hril du angem le ka ring chia lo he tlangwal bawk hi ka zawt le ta a ani chuan golden triangle vel ramami te thailand ramami te an han la thin ni in ka hria ti a hriat chian leh zawl ka duh awangin ka zawh bil le a engtin nge khing dai dai ami te an han lak thei ti in ka zawta tlangwal chuan ka hriat dan chuan khilama mi ten an ron thon thin ani ber awme a changin heta tang hian ala tu tur an in tir bawk thin awme ka hre chiang chi alo ati a ani tuna zuar tupa hian a zawrhna a rei to em ti in ka zawt le a tlangwal chuan rei to boke ka hriat dan chuan kum thum vel chu a zuar to ang keipo ina hnen atangin kum khat kalta atang khan ka lei thin sarkar phallo top thil ani awangin a leitu te le a zuar tu te hi kan fim khur em ema aruk thei ang berin kanin pe thin ani heti ani awangin nang po hi a zuar tu hian a ruai che ani hi man chhuah kan ni vai chuan a zuar tu le a leitu te hi zela kum tam tak kan tanganga a zuar tu phei chuan poisa tam tak a chawi bawkang chu wangin fim khur to pom lova a leitur po in kan pan ngam lova min ron perumai thin ani ati a chu na hlo om tak kalo thok ani chumule katan po hlo om hle ni chu a I han soya ka hlau ta hut mai mi in min hriat chua police ne na min report vai chuan ka chunga ri hle ang le ka ti a tlangwal chuan ni e la om tak ani reng ani chu wangin film khur hle la I peng na tur te hnen I thlen ma chu kal konga po ding lo la tu ma be khot lai su ang che an hriat chua hlau ta chuan I ta na pui thui don e mani ati a tlangwal ne na kanin kom hi ni hlo kanin kom hi ni hlo ka in ti hle mai thil om dan ka hriat pha wangin ka wa huai maya nakin te uzela tan om dan tur le thil ti dan tur ka hriat pha ta ani tlangwal ne na kanin kom hnu hian thil thalo tak mai ka ngai tu pha ta a damdoi mi zor tir tu pa thil mi zor tir tu pa thil da na hriat ka tumanga a om lo hlanin ka ru chhuakanga ka tlan bo puyanga thil chu ka ti ral thei chuan ka in ti hausa anga thailand ramemo golden triangle vela emo ka jin chho da yanga keima nge in heroine sum don chu ka bei ve to ang ti hi ka ngai tu dan chu ani ta chu tianga anei tu pa thil da thatna hriat tu ma ka bei tak lai chuan wa nei thlak takin katan hun rem changa ro in hong ta a thani lai a thil ka sem to hnu chuan anei tu pa chuan a pin dan chunga min ko lu ta hei kan dam doi zor chu kan zo ta der mai min ron supply tu ten an ron da le lok si lo keima ni nge kan kal an phut ve deuh po ani mai thei chu wangin he thil la tur hian nang ma han kal la ka ti deuh ani I kal thei don chuan engkim ka hrilh fia fikang che I kal du angem ati takhawa kei chuan engmah hre lo ni awm tak hian khoyami mawlak tur I dam doi zot dang te ang bawk hian company atangin an ron thon ve mai thei lo em ni ka ti a chupa chuan damdawi dang angin a siam na hmun a dang daya ulsam taka in thon zung zung thei ani ve lo anin min ron thon ani lo chuan keima nge in ka han la thin ani sarkar hian hetiang damdawi hmanga ram dang ne na in sum don ton hi a phal lova ma se damdawi thaber ani sia kan ti lo thei si lova chu wang chuan aruk thei ang bera la ka ngaya film khurangai hle ani han kal thei ram la ka ti ngot mai ati a khoya mo ka kalang ka ti chuan thailand ram khopui bangkok ka ani a khi an siam na hmun pui ber ani in khitami khi ka han la thin ani ati a chutianga sarkar phallo thil ani chuan awa hlo om du om ve kalkonga police tele custom hoten min lo man mai te chuan apoi thui don e mai ka han ti a ani chuan film khurangai hle reng ani ma se thluak I man thiam chuan I thil ken chu daruk dan I hre thei mayang thlona emo long emo I man angai dona chunga chuan police tele custom ho te mu thei lova thuruk dan a om zel mai thin fing ta karem ro chuan him takin boina engma tok lovin a thlen thei ve zel mai keipot kum tam tak ka han kal to a boina voi khatma kala tok lo ani ati a
kei chuan ani engzat nge hanla ila iti deu poisa ke na nga yangem kati a ani chuan kezi somnga hi kalak dan tlang pui ani a chumi zat la tur chuan poisa ike na nga yanga kalkonga i man tur le thlona chuan man engemaw long chuan man emaw engemaw zati ke na nga yang ati a ani ka han kala niang chu kaldan tur le thil ti dan tur te chiang takin min hrilla ka han kalange katita a ani chuan kalkawng chanchin le a hmun thlen huna ka khosa dan tur le kami han dawr tur te hming chu chiang takin mi hrila lekha mi zia sak boka tin Thailand khopui Bangkok map min pe boka hei hi ikenganga engma buaina itok lawang apoimo ber chu engpo lo thleng se thuak man thia mi tum tlat reng tur ani ril ru fim tak pureng la engkim a fel mayang ati a tichuan atuka chuan Thailand ramakal turin thlawna a ka chuanga van boruak sang taka chuan kan thlok chho ta vu vu a tluang takin Thailand khopui Bangkok thlawna tum hun chu kan thleng chho ta ani kamep ken chu ka han ena kami dor tur te omna lai chu ka hre thei ve thuaya thlawna tum hun atang chuan airport busin ka kala kami dor tur te ina chuan ka in nghat ta a an lo fel hle maya chanchin te kan in hrila kan hlim phian mai English an lo thiam nal hle a engmah harsatna awm lovin kan in be zung zung theia ka hole don san chuan ka in ngai tu an sat maya heron kezi somnga chu ka honanga ma se mi tir tu hne na thlen lovin hun danga ka tlan bo puyanga keima nge in ka zuar mayang alei du tur chu engtin tin emo ka hre thei mai in ka in ringa tun hi chu tianga tinan hun rem chang berani mi tir tu in heroin lak na man tur ba ka thlona chuan man tur le eile in man tur mi pe a hne na ka thaw hlo tlem ka kol buka chu wangin keima pualin engtin tinemo ka khosa thei mai in ka in ring ta ani chu tiang chuan ti ka tum ta a ti chuan ka thil ton tur heroin chu ka thil hon tur heroin chu parcel a that takin kan khunga parcel chu ka han en mai chuan bo hnute dip khungna ni mai om hian alanga a chhunga thil om en chiang lo tan chuan bo hnute dip khungna parcel ang chi angai thei tur ani ka thil hon tur ka ti fel hnu chuan ni danga la in mule fo turin kan in chibaya thlawna tum hun lampanin motorin ka kalta a America khomol pui lampan tur thlawna a chuang lovin Europe khomol pui pan tur thlawna a ka chuanga ka thil ken chu thlawna chung bungrudana a da lovin thlawna chuang dam lote anda na pindana chuan ka da a hetia ka ti thei chan hi pilot ka thamwang ani damlo mutna khum hnuaya lang theilo turin ka da a han en thuak chuan hmu mai thei ani lo ti chuan Europe brampan turin ka thok chuak ta a kalkonga engma boina kan tok lova Scotland mar thlang lama thlawna tum huna kan tuma at ka thil hon chu chhun en lain kala chuak tu lova zana kala chuak chawani pilot ka thama kha ka tham le a pilot uniform chu ka ha kho sak loka chumi awang chuan airport veng tu police te po in rin hlel ena min en lova thlawna atanga parcel ka pu chuak po min hurenga ma se engtin ma min tilova thlawna tum hun sira passenger te chol buka chuan ka puluta pilot uniform ka ha kho chu ka hlipa keima thom no pa ngai ka hale a ti chuan parcel chu mun danga ka pu chuak le ta ani chumi tu ka chuan ka thil hon tur chu ti ral dan tur zongin ka wak chuaka film khur anga em awangin ka du ang po in mi ka zot zau gam lova mun tin mun tang fangin ka waka hetiang lam han ti du om mi reng ka mutalova nile nga ka wa po aka mu zo ta ngang lo awangin tlai lama be dongin ka in na hotel lama ka kirle taringota chumi san chuan chanchin bu pakhat ka chiara ta chuan police ten heroin zuar an man thule zela an dalu ngal thu hi ka chiar fu hlova kamita lata tlata ka han chiar non le a zuar tu ni an soi a chen na veng le a ming te chu ka chin chia ka thlen na hotel atanga hlavak lo ani ti ka hriat chuan a zana zanin ka fapan ngala chanchin bu a ka chiarang che khan olsam takin ka fa mu chuak thuaya an hnena chuan tu nge kan ni ti in hriat tir phasa chuang lo chuan chanchin bu ka chhiara tanga mu ka du thu ka soi ringota anni chuan police ten an man tak chu anei tu ni lovin azwar chhong tu ani zok thu min lo hrila tin an thil zawrh thin chu tu na tak chuan an nei lo lai ani thu le zuar chhong tu ten an lak zo vek to thu an soi boka chu tianga an soi awang chuan engma ka zep du talova ke chi som nga lai heroin fear ka nei thu chu ka hrilta a an lei chhon du chuan lei chhon ka phal thu ka soi ngal boka chutia ka han ti chuan an phur ta khop maya rang deuh hian avain kan lei chhawng ange khoya nge ida
kan ron lam don nge nangman i ron da don engzan man tur nge an tia an hlim ta hle maya kei chuan engza tin nge in lei thin reng reng ti in ka han zot let ve a an pa ber chuan kezi khat pound sang khatin kan lei ber thina US dollar chuan dollar zariat vel ani ang chutianga ishal phal chuan awa in ka leyange ati a ka han ngai to a hmuna ka han lak khan kezi khat dollar sang khatin ka han la ani si a aya tlema han hral le chu thlona chuan man le poisa sen so dang te ngai to in ani lo lu tukin ka hria a tam bera kezi khat dollar sang khat zani in hranila ka sen so a khu tok vel che in ka hria chu ba ka a fir chi ani le ngala in nei tu pa hne na chuan chu tilek te chuan ka heklu tukanga sin ba ka a fir chi ngat ani le ngala asiam na hmuna ka hanlak phu in kezi khat dollar sang khatin kala kalkonga enge mozat ka mang bok nen chu wangin kezi khat dollar sang khat zani aya tlem chuan ka ti theilo bang ka ti ta anni chuan apoi chuang hleinem iti ang chuan kan lei chhawng anga ni mai lom an ti ti chuan kezi khat dollar sang khat zani a lei tur chuan kan in berem ta nang manin ka chen na ami ron lamai ula ahim berin ka hria bong hute dip da na parcel chunga da ani mi in huma sela bong hute dipemo an ti mayang ka ti ti chuan ka chen na hotel lama chuan kan kala parcel ka thuruk chu kala chuaka anin lama poisa in hlan turin kan kir le ta poisa kanin hlan fel hnu chuan ho ngal mai ka tuma in nei tu pa chuan ni danga po min ron pele thin don nia englai pu in kan leidu rengang ati atu kala le tura kal le ngal mai ka tum thu so in la le du chiang mo la du le talo ula midang a hloma le du in sia angem ka ti anni chuan sia wa se I hanla ka piang chu ke manin kan lo le chong zelang midang chu pe du su itan po aboi thak an ti ti chuan ka chen na hotel panin ka ho san ta rin ai taka ka tluana wangin kalom hle maya ma se ka voi khatti na ani mi te nan hral chhon dan chiang taka ka hriat lo wangin ka ngai tha chia lova kalak le huna chuan midang ka zor ve to ang ka tiril ru ti chuan atu ka chuan Thailand lama chuan thlona in ka thlok chho le a mania ka chuan na nge ya ka chuanga pilot kha ka mel hriat to awangin ka hlim hle ama khal thlona nge chu arem phot chuan man zel ka tum ril ru heroin nei tu te chu ka han mu le engti sia nge ilo vakal le rang ve min lo ti ti chuan thlona arem chana wanga kal le thuai ka ni thu ka soi maya ti chuan ke ji som nga bok chu bong hote dip da na parcela kan khunga Europe ram pan bok in thlona ka hon thlale ta ti dan ka thiam tula tu marin hlel lo turin tluang takin thil ka ti theia min lo lei chhon sak tu te kha ka va mu le leidu dang hriat ka du awangin an hnena chuan tun tum chu custom ho an hrang le tuka kalangam tlat lova ruakin kalo hole ringot ani hunrem changa ka han kal le zo ka nge ka ti taya anni chuan ka thu soi chu an lo oi ve mai boka ni hunral muang do po ala omanga I han la le don nia I han lak le phot chuan keima ni ngei min ron pele ang che kan lo lei chhong zelang an ti ke chuan ngoi te thil pakhat boina le har sanna engemaw tok ta ula midang leidu ka hria ta tha in ka ring min hril ula a tha ang chuti lo chuan ka thil han lak te chu ti ralna ka hrilo mai ange ka ti in nei tu pa chuan a dik khop mai chuti chu ka hrilang che ati veng danga heroin leithin mi pakhat ming le a chen na veng chumin hril ta ka ril ru in kalo chin chhia kara eng emote kan soi le nu chuan ka chhuah san ta hotel lama po kir le lovin heroin leidu veng danga chu ka pan ding nal nala ol sam takin ka bozong chuak theita chu pa in chunga ka han lut chu mi lo mudu hle en thatu ka ni emoti in lo min phok na samai boka ke chuan nui do sang chung hian sumdong mi ka ni thil engemaw run biak lok che ka du local ka ni ka ti chutia ka ti chuan amit meng chu apa ngai le ta dewa hlimhmel putakin eng thila nge mi biak du ati ke chuan Thailand atangin heroin ke ji somnga lai karun hon thla a hlomin ni lei chhong du angem ka ti ta hlol maya lommel putak hian du te reng mai inei mo afati zia thin ka nei lo na arei to ka hne na tanga zuar chhong thin tu tela chuan min ron zot sek reng maya chutia a hloma lei chon turi nei chuan I ron hon zong chu ka lei vekang khoi ange tu na ida atia a phur ta hle maya ke chuan
engzatin nge ilei thin reng renga ti in ka han zota ani chuan kezi khat pound sang ni zanga in ka lei ber thin US dollar chuan sang khazariat vel ani ang chutiang chuan mi leitir vela kalom khopang ati a ka phude uzoka hepa hian thuti ka soiti ka shimaya ama ka shalna pa khan milo bum ni in ka hreta boka ka thinarim ril ru hle maya ma se thuti ka hria ta wangin kalom em bok ilei dan thin ang chuan ka pe ve mayang che ni danga po karon pe fo thin to ang che tiro kada na ami iwala du nang khai ka ti a ti chuan ka chen na hotel lama kan kala parcel chu kan la a aman kanin hlana kanin thenta a lok zo ka shal theya wangin ka hlim hle maya chutianga mumal taka shalna tur ka hriat ta ka tang chuan heroin a sum do na chu ka bengor ta sau sawa mana amuma mi zor tir tu kan khwa a pa hausa tak kha ka mule tangai lova engtin tak nga yang mo a thin rim chu ain so nge yang le ama nge in bang ko kami han lak hun chu ka bu mani ti a hriat chho hunani dona engti khuna emo chuan ala hre chuak nge i bokang kazin veiwa ngun ta ka chuan thlona pilot te po mel hriat ka nga sot hle a chung ka mel hriat te chu poisa a tham lung o in ka thil phur chu him takin ka thlen thei thin boina le har san na engma ka to ngai lo chu tiang chuan khovel ram hrang hranga heroin a sum don na chu ka be kwala ka van nei thei boka tuna chuan benka amak ta duai telte me upoisa ka da khol to a chol san to mai po ka duwa ma se a hlok na ka hrelak lo to a han chol san mai kala ui deuh si a chutianga heroin sum don na ka be thin chu police ten an lo hre chuak ta a Interpol te hnena po an hria tir ngala Interpol te chuan ram hrang hranga an agent te an hria tir kwal le veka ti chuan khovel ram hrang hrang police le Interpol te chuan min ve tan ta ani min zui renga chung te chu hre ma ila ka thil ti chu ka ban san du chuang lo min hmu chhuwa min man chhuwa thei lo dan tur ka dap chuak thiam ve zela ka bu mani bere thlona tum huna keima min en thli thlai tur an vei huai lai te po in engma hlo nei lovin ka te kwal vela ka thil hon tur ka ken lai po in min murenga ma se min ring khel chuang lo chutiang chuan Interpol le ram hrang hrang police ten min zon huai chung chuan min song huai chung chuan ka sum don na chu ka kal pui renga kum thum chung chu kanin bum kwal ani ber mai heroin sum don na ka be tan atanga kum ruk zataral hnuwa po police te man chhuwa thei lovin tlong takin ka be thei zel ani heroin sum don na kum ruk zet ka be hnu chuan ka hausa ta boka chol san tak tak ka tum ta a in le lo ben belnan Edinburgh khopui ka thlanga chumi khwa chuan eng tin tin emo ka om thei mai ka in ringa passport le visa ka nei lo na chungin heti lama na thok tu sarkar official te chu poisa tham thei mai ka in ring ani passport le visa ka nei chuan immigration certificate po ka nei thei mai anga chutiang chuan ka du na hmuna ka in beng bel mayang ka ti ani chutiang thilvel ka ngai to lai chuan Europe khumwal pui pum puya tharau thiang him har na thlipuyat le mup mupa ram pum pui akmor nginga mitam takin lamle tin an piang thar supa chu harna thlipui chuan min ron noi ve tat maya atira chuan ka du lo ema tlan chia san ka tuma Europe rama harna thlipuyat le chung chuan Suria rama emo Russia rama emo tombo dai ka tuma chutia harna thlipui tle tlan bo san ka tum lai chuan zan khat chu ka chen na hotel pindan chunga keima chavin ka oma heti hun lai hi zandar som vel ani a atu ka tlan bo ka tuma wangin ka thom no nei ang chu be ka ka khunga zing taka chuak turin ka insiam fel lo ka ni chutia ka insiam mol lai chuan ka pindan chung chu thok le khatan aron eng pupa electric eng in chi po alan veka chutiang taka eng chu kala hmungai lo eng dang lam tak ni eng ai po a eng zo ka ni chutia han eng ta phut mai chu eng ti ziang e ti in ka hoi vel roya eng ma phei chu ka hmulova eng la chu a eng zol tula mita vai ruma eng ma ka hmu chiang kwang thei manglova ka thil ti lai po chu ka chol sana ka ding ta ringota chet po ka che chang to lo anga ina hrilova ka tin reng lai chuan ka hma chawna tangin o lo chuaka o chu a ring lo hle na a chiang em thung ka thu soi hi lo ngai thlaro mitlan bo san itum hi ti dik lo ani keima ain khoveli ngai na zoka khoveli thlang zoka ti in ka hma zona chuan mihring ruang am ni om tak hi fia lo roi hian ka hmu a chu ka en renga chu ruang am chu a fia tiala chu ti rual chuan o chuan ke hi chatuana nun na inei theina tura itana thia thole chu ka ni chatuana inun theinan le
lom na le him na tuan tling in ei theinan itan kanun na ka hlana I ai o in thi na ka temta ani kha ma se tu na hian itan chatuana nun na ka hlan chia itan kumkhwa in kanung le ta ani hi aron ti a mihring ruang am nia ka hriat chu alo fia tiala a hnu loka ka hma a lali suat chu alo ding ta a mel chu hmangai na le ngil nei na ina khata leinat em hian mi en ngoya chu vele hlavin ka khur hlok hloka ka tha a zoi zowa ka ding hlei theilowa chhuata chuan ka tlut thlor maya ka taksa chu electric current manang mai hian a trek chuai maya ka taksa pum mai chu a ka nge mo ka ti a ngam le ngam lo hian ka lu ka ti ka nga ka bula ding na li suwa chu ka han thlir chho tok toka min lo en renga a kut ding lamaron phara a kut pha chu ka lu chunga a mata ozai dam tak hian iswal zong zong ka thisenin tlen fai ani lau sul thamong takin amro thola ding ro ati a kut chuan ka bana chela mi kai thova a hma a chuan mi din tira a kut khing hnih chu ka poki a ngata I kholo na zong zong ngai damani ta I sual na zong zong po pai bo ani tun china chuan ka thungi zui to ang ka kalna apia nga I kal to anga I dam chungin ka rong I bol to ang ke in ka ompui rengang che ka fapa thamang takin omro miti a chutia a soilai chuan ka thinlung chu hlimna le lawm na soi thiam rual lo hian a luah khat veka ka hlauna te chu an kianga ka thlamuang ta em maya lali suan ka hne na thu a soi te chu tui thiang hlim ang hian ka sual na te chu a sil faya mei al angin ka kholo na te chu a kang faya ka mi hring hlui chu thlarang nun hna mina chunin asa som ni ber in ka hria lawm em in lali suat chu ka han en do na ma se alo ral man ta der maya ka mutalo ma se athu soi chu ka benga hian rinon on ona orimoi tak chu ka beng chhunga acham tarenga adang lam to lo chuti lai chuan pindan chung eng kul mai po chu zoi zoi naral tiala atopa electric eng chau chu eng om chhun anita ma se ka thinlung chu eng mak takin a luah khat ta tlata ka taksa pum mai po chu a en chuak vek ni in ka hria ka ko chung le ka taksa peng tin mai chu engmoi dang lam takin atuam vek ni in ka hria a engkim mai chu a thar sur veka adang lam zota chuta chhuata ka thing thi a chunglama ban ka phar chowa vanlam hoin ka da ka him em in ka au chuaka lom thu ka soimol mula chuti lai chuan ka lu chunga lal ei suat chuan a kutaron khat ni te hian ka hria a ka taksa peng tin mai chu engamoti tak hian aron fan chuak rai hian ka hre boka chuta be sei em in lalpa ka local fakle lom hlasa ini hnen lam kapan leithian ta van lalfa ni zok turin isu min ko fo la iwanina khian ka thinlung le ril ru chau ni lovin ka taksa pum mai chu lalpa tan ka hlan ve ta he mi hnuwa ka ti tur hmasa ber chu police kuta in pek le sual thu phachoi chu ka pian thar tu ka chuan ka ti nga la interpol le ram hrang hrang police ten kumthum lai min zon to heroin sum dong tu chu sarkar kuta in peta ti an han hriat chuan an thahuai hlom nge yang le rorel tu ma ka dinga ani chuan kumsom ni lungin tang tur le paun nuai ni choi turin ka chung thu arema lom takin rorel tu thurem chu ka poma ti chuan lali suanen khovel thara chuan kan cheng dun ta ani